Welcome to PC Shah's channel. Ka u thla ziaktu a teifa nai. A rawn tlu lut hnawk a, Enge ni ta? tih pahin ka pa leh ka ute chu an tlan phei vat a, ka nu hmela natna leh mak tihna chu kan hmu thiam vek, mahse zawh chi ni hrih si lo a ni. Ka pa chuan, Hmu nei aniang, a ti ta ringawt a. Kan unaua zanriah kan ei lai pawh chuan thutthlengah muina tha chu la khur der der. Ka paina bulah thuina kut a chelh reng bawk a. A chhan a sawi duh miau lo vangin kan zawt lui duh ta bik lo va, kan ngawihsan ta a ni. Kan chhungkua hi member panga kan ni thin a, ka nu leh ka pa bakah kei leh ka u hmeichhia leh kan u ber mipa te kan ni. Thla thum liam tak khan ka u min chhangtu chiah hian tawhsual tawh vangin min boral san a. Kan inbul lawk lui kawr thuk deuh laiah a nghawnga chema zaina hnu hma nena chhar a ni. Tu tih nge tih erawh tun thlengin kan la hre chhuak thei lo. Thla khat hnuah chuan kan lusun khawhar lutuk pawh reh ve tan ta a, ka nu erawh tuarna bawka a la tap bang hlei thei lo a ni. Mak leh zahthlak deuh mai chu kan thenawm khawveng ten ka un hmuh thin dan vel sawi tur an nei tlat mai chu ni. Ka thin a rim hial thin, ka u ka hmangaih a nih vang nge ni? Mahse, a thih dan ka ngaihtuah a, ka dem hauh lo, a dik te pawh ni mai thei asin. Kan chhungin kan la tawng ve tlat si lo va, ka unau nu neih chhun kawng engkima ka entawn leh min duat em em tu kha ni bawk a, hlauhawm turah ka dah phal lo a ni ber. An sawi fak ngai lo nain hmuh nuam an ti lo hle tih chu kan hrethiam khawp mai. Kan dem lo. Chatuan ram pan tura lei taksa kalsan tawh te nena inhmachhawn nawn leh chu a rapawm duh viauin ka ring a ni. Room chu keimahin ka luah ta. Ka u thawmhnaw zawng zawng deuh thawn phum tel avangin ka bungrua nen chauh chuan ka thawl khawp mai. Hmeichhe huaisen tak chu ni lo mai la, dawih lutuk ang kha chu ka ni bik lo. Ka unau nu ni bawk a, ka hlauh tura chet hi ka ring ngai lo bur. Mahse ka ring sual hle ni. Ka hma lam huna ka thil tawn tura rapthlak lutuk emai. Inchungah hian washroom lian vak lo kan dah a, ka room leh u Bena room hi inbang dep a awmin mikhual room leh bathroom chu inzawm ve thung. Master bedroom erawh inhnuai sitting room ngheng chiin a awm thung a. Kan in hi lian vak lo va, chhawng thum a sak niin kawng an hi ei chawp dawrah kan hmang a, tlem a zawnga lak luh ve zel avangin ka nuna theih ang angin a enkawl ve a, ka pa hlawh nen kan khawsak a harsa lo ve hle a ni. Kawng an a awm kan ni bawk a, ka nu hian kan lei fuh zia hi sawi nasa thin. Thawhtan ni zan a ni a, ka nuin lehkha zir tura min tur ngun em avang chuan zanriah ei kham ve leh ka room lamah chuan ka chho chhat chhat a, mahse phone ka khawih ru char char. Zan dar hni ni tawh a, ka zun chhuak avang chuan ka phone charge lai chu kalsanin zung tur chuan ka va chhuak a, van chu thiangin arsi te pawh pe un mai. Ka zun lai chuan thawm danglam tak ka hre ta. Hmeichhia zawi te nui her her hi ni maiin ka hria. Chutiang zan laia hmeichhia helai vela nui ta ker ker chu mak ka ti ve det. Ka zung zo ka room ka pan phei lai chuan ka mit sir chuan kan washroom phen atang chuan eng emaw che hrut hi ka va hmu zuai a. Ka en nawn leh ngat pawn eng emaw chu ni. A rawn lang leh zauh zauh thin. A thim ve deuh avang chuan ka hmu chiang thei chiah lo. Ka hmuh dan chuan a rawn dak a, a pil leh zuk zuk ni mai hian ka hria. Ka mit vai a nih ring ka luhsan leh mai a. Rei pawh ka la mu hman lo ang tihah chuan ka thawm hriat ngai bawk chuan min ti harh leh ta. A nuam ka ti chiah tawh lo. Zan a rei tawh nen a reh tlawk tlawk tawh bawk si. Chutah le, ka room tukverh chu zawi zawi a rawn inhawngin nui ri pawh chu ring tial tial. Parda ka lo zar bawk nen thla mang lai ni vang chuan engmah chu hmuh theih lo va, ka tiril ah chuan min fan tan a, ka khur ta der der mai. U Bena hian min rawn fiam nge ninga misual mi tih thla bar tum ve hrim hrim nge ka U NG hian min rawn tlawh ve hi tum zawk. Sawi tawh ang khan ka dawi over lo va, mahse tiang lampang hi chu ka tawn chak loh thil tak a ni, ka duh miah lo. U Bena chu ni se chak lo viau ang. Tukverh chu muang changa inkhar leh riai riaiin nui ri pawh chu tawp leh hmak, ka thlai rawm muan phah hauh lo. Minute nga vel a reh tak hnu chuan ka hmul thi ding far te pawh chu zawi zawiin a pangngai leh ta. Chutah tukverh rawn ri pawp chuan ka phone thlauh hlawl khawpin min ti phu leh pek a. Tukverh chu dim lo baksak hian a rawn inphih hawng deuh dawr a, ka hlau a ni. Chutah le, parda chu khawih tih hriat tak hian a rawn khawr deuh va, a rawn inkeu riai riai a, khaw dang hawisan ka duh lutuk ka ngam mawlh si lo. Lalpa leh, aw Lalpa min tanpui rawh, min, min, ka UNG ni. Hmel dang var pap cher em em chuan min rawn melh kurin a hmai a khuh a hawng a, a khuh leh thin. Mitmu lian tak leh sam pawh nei mumal lo chuan min rawn nuih sung mai a nih chu. Thih tawp theih chu ni se ka pawi ti tawh lo nasa. Chutah a kut cher leh bal em em a hmui hup chungin a la nui kur kur zui. Momo Ghost, mahni lawka thalai ten kan buaipui em em, hmel rap awm zet kha ang berin ka hria. Ka khur nasal tuk chu ka che hlawk hlawk tawh a. A unau nu ka ni a, kei anga hrechiangtu chu ka nu chauh a awm. Mi tih thaih lam ai mah chuan min rawn chhaih a ang zawk mah. Mahse min rawn chhaih vel tur chuan ka va han duh tawh lo teh lul em. Chutah ka au tuar tuar a, lukhama ka hmai hupin ka theih anga ring ka au tawp mai a, engmah chu mumalin ka hre zui ta lo. Ka meng diar diar a, a har ania an rawn ti a, min rawn hnaih suau a. Khatia thlabara ka au tuar tuar kha, U Bena chu ka tukverh inhawng atang chuan a rawn tlan lut hi lo ni. Ka room hi inchung a lai taka awm a ni vangin tukverh atang hian awlsam takin a pen luh mai thei a, kan unau kan inkal pawhna ber a ni. Kawngka pangaiah kan lut ngai lo. U Bena khan kha thil kha hmu ve tak ang maw? Ka au ring bawk aniang thenawm te pawh ka au harh nual a ni awm e. Tichuan, nikhaw hre lova ka awm chu thenawm pa a pu lura te leh ka chhungte chuan min lo tlai var pui hi lo ni. Ka harh hnu chuan ka hlauhna chuan min rawn ṭham leh ta tak tak mai a. Minute tam fe ka khur min buaipui leh hnuah chuan engkim chu ka sawi ta vek a. Ka nu hmela natna reh tawh rawn thar leh ka hmuh chuan ka khawngaih ngei mai. Thla tam fe liam leh chuan ka u chu reh ta hmak a, kei pawh U Bena room atangin ka insawn phei ve leh tawh. Tunge hei? Vin taka U Bena rawn au tuar chuan min ti phu dawrh mai. Ani hi thinchhe si a, a bialnu nen an inhet sa la leh tawh niang tiin nui vur vurin ka mutthilh san daih. Ka tukverh leh kawngka pawh ka kalh uluk tawh ngang mai. Ka mutthilh dawn te hian hlauhna avang hian ka hawi kual leh hruk hruk thin. Tukṭhuan ka nei lai chuan fiam deuh titih chuan U Bena chu nizana thinrim chhan vel ka zawt vel a. Mak tih hmel deuh min rawn en haw pah chuan, I hre ve lo maw kha thawm kha? a rawn ti ha a. Enge hriat tur chu ka lo ti hauh a. Ka room tukverh kha a rawn inkik leh dawt dawt thin a. Nang hian min fiam a nih ringin Malsawmzual mu teh ka rawn ti a, a rawn inkik leh thin. Ka ning lutuk ka tho lawk a, tukverh ka va hawng thuai chu i room sir atanga mihring zuang thla zuai ka va hmu hman. Ka au deuh thawt a, rang takin ka va dak thla a, sawlai lui kawra pil zawk kha ka va hmu hman a ni. Zawhte niang ti dawn ila mihring ruang am a ni bawk si. I room tukverh atang khan a rawn bih che a, nang laih lo mu tawh niang i thim hmak si a, ka mak ti lutuk kha ka mu reng reng hleinem a ti ta mai a nih chu. Ngaihthlak pawh nuam ka ti lo. Ka nu chuan ka hlauh loh nan thu dang a sawi zung zung a, mahse rin dan erawh kan nei thiam vek. Amah pawn a thil sawi chu awih lo tawp ang. Ka Sunday zan inkhawm bang inchung panna kailawn a phur fahran a ka chhoh tar tar chuan min ti phu zawk thei khawp ka tawng leh ta. Ka rei, ka thil hmuh chuan min ti thla bar ngei mai. Ka rak tuar tuar a, beng hupin ka thu sawp nghal nuaih. Ka chhungte rawn thleng khawm chuan min sawi nawk nawk a, ka pa in inhnuai lamah mi pawm thla a, U Bena leh ka nu in hrilh hai takin min rawn zui bawk. Ka pa ngai deuh hnu chuan tiang hian ka thil hmuh chu ka hrilh ta a. Zanin ka inkhawm bang kha ka pheikhawk hnuai a ruh deuh bawk a, a ring deuhin ka pen chho a. Ka room bulah hian zawhte lian em em mai hian ka bawlhhlawh nawi eiin ka dustbin chu lo hai mual mual a, ka phu deuh zawk. Hei! tiin ka ha va, engah mah ngai lo. Zawhte mit hian min rap ve hrim hrim a, zana hmu tan phei chuan ka duh lo hul hual. Hnawh bo ngei chu ka tum a, ka hnunga thawm ri rek chu kei pawn ka hria. Chu veleh zawhte chu per dawr a, hlau bak lengin a tlan nghal. Enge ni tia kan hawi phei chu ka rei, UNG ni. A hmai chu puam deuh ṭul a, a taksa pawh hma ang a ni lo, a puar deuh pup mai. Min rawn en a, nui vur vurin bathroom bang chu kheuh a kheuh a. Chutah rawn tho chhuakin ka lam panin kun deuh ngul chung chuan a rawn phei ta nul nul a, ka che thei si lo, ka au chhuak thei bawk si lo, ka mit chhing ila ka ngai ngam thei si lo, amah chu hlau chung chung chuan ka en reng lo thei si lo. Khatih lai khan tu emaw rawn kal ula ka ti lutuk, TV in en in nui dar dar te kha ka haw lutuk che u. Chutah le, a kut var pum ul chuan ka ka rawn zen a nih chu. A vun chu nem nuak a, a thang rim chhe em em bawk. Eng emaw hi min barh ning ka hria, eng thil nge nih chu ka hre bik chiah lo, a al deuh puat. A che nur nur a, a la nui sung zui. Tarzang kul ang mai hian a kun phei dun dun a, a zuan thlak dawn thleng khan min nuih vur vurin min en char char. A rem lo deuhin a ni, a taksa chuan min hnungchhawn. Mi hui zauh zauh chung chuan a zuang thla ta a ni. Ka sawi zawng pawh chuan ka thal a khur zawih zawih thei. Chutah ka pa chuan, A ni em em tawh lo, tiin thinrim zetin inchung lamah tlan chho dawr dawr a, U Benan a um chho bawk. A au thawm chu inhnuai atangin kan hre phak a. Bawihte, Bawihi, thil tih zawh loh leh lungkham tam tak hi kalsan tih chu kan hria lawm. Mahse i unaute lei nu leh pate hian eng ei duh khawp loh thil tih kan nei em ni? I nau hian a hlau che tih hmu lo em ni? A u ngaih ngawih ngawih kha tunah hei a hlau em em che nih hi mawle. Kan ngai che a, mahse lo kal a mi thla bar a rawn siam turin i tawh lo. I boral tawh, i chatuan hmun pan tawh rawh. Kan dam tha kan ngaihtuahawm loh kal tawh rawh, tiin ka u chu a au ta phiar phiar mai a. Ka nu thinlung na tap zawih zawih chuan ka hlauhna ata min kai chhuakin ṭah chhuak takin ka va kuah a. Chutah tukverh pawn lam aṭanga ṭah chhuak em em a min lo en vawng vawng tu chu nichin maia hlau thla bara min siam tu ka u NG Malsawm hlui ngei a ni, a va han hmel ṭha teh reng em. Chatuan atan min mang ṭha tih hriat tak hmel pu chuan min rawn en vawng vawng mai a, hlauhna reng a awm tawh lo. Ka u ka ngai ngawt ang che, lungngai suh, hei ka nu chuan a theihnghilh ngai lo ang che, kei pawn, U Bena leh ka pa pawn, ka ti sap a. Tichuan nui ver verin boruak ah tham ral ta a, a ngaih a ṭha hle tih ka hre thei. A zan tawng vaiin ka u thah dan a sawi fo thin avangin kan thenawmte in hnuai luah drug addict tawng leh chawr che zet Ruatpuia chu an nuin police ah report in a man tir ta a ni. Ka u thi tanga kum chan ve lai liam tawh avangin kan beisei tawh lo hrim hrim a, U Ruatpuia nupui U Emily chungah pawh lawmthu sawi sen loh kan ba a ni. Ka nu chuan ka rin aiin a tuar thiam phian. NG Malsawm Zuali kum 23 tiin ziak chu thlamuan hmel em em chuan a thlir vang vang a, thawk lak halh pah chuan ka fanu chu chatuan par ni turin he lei pangpar ten vuai an chul thinna hmun a chhuahsan ta, a chawl thei ta chiah e, tiin a phun sap a.